office lama chuan lingji chu holawin an meeting na room a chuan na alo la thok mol mola ian document en fel tur neya office lama kal le chuan mu in kongka bulading chuan a en ve reng lingji ronzi marvel chuan mu thutin a phuchia ma ian po lo nui sukin a thil ti chu a zo zui lingji chuan an meeting na a thil sha thiam lo tam tak te alo zir le thu soin ama to ka a thok rimin alo boi le a ian po chuan document en fel ngai nei awanga a kal ve le thu soin lingji thorim na le inpek na chuan a tilom hle a office lama a pui thei thu shilin en fel dun pui tum zui yana office lama a let phei chuan lingji po chuan mit lo lek chuan en zuya angai zong ti chu phatwa la ni lawang na chu khoi dun zuin an boi dun hle a an thil ei pa te po chuan an ril ro kal peng shan law lingji po eng tin tin emo alo mu hi la sofa a yan chuan a jacket sin tirin amura na yan ero na thokin jawmeng laka aril ru lak ben tumin rim takin a thoka jangje po chuan jawmeng chu alo ve tak zeta mu theilawin internet lama jawmeng chanchin te chu chiarin an hun man dun tlem te te chungai twa kirin a hlim tok ve hle jawmeng sing thau chuak chu yan te ompui sister huati an kau mai chuan lo be som batin breakfast tur alo hlui thwaya jawmeng chuan yanom na zotin sister hua in zan lama alo ho lo thu a soi chuan jawmeng thil ei tur chu a top zui chot a ril ro boi me hle a sister hua po chuan chauka chang chuan alo en ve reng company lama po meeting nein vice president jiang kai shwai na hnuaya board meeting chu chana ni a yan chuan a thil tum le company ta na thil atum te chu soin traditional atanga sport lama inson chu athu pui ber pakhat ani anram chu hun adanglam angin ain her danglam zela sport an ngaina in an war le larber te singa mi ani to bok nen chulama hlok na tur te le company ta na a that na tur sang sang te chu soin director ju le director wang te bok khan an lo hnial kal ve le thunga pakhat chuan boxing khel china wanga a hobby lama an vai shwai lu tum mai mai ani lo mo ti in baka sum advance tam tak ngai ani awangin thil thar ani don bok nen risk sang tak ani dona a hlo thu soin an lo pom der lo a thu suya pyang chu hnial kal na turan lo zong ve sek bok vice president jang churon ding chuakin chataka soitlang tura ti in director julie wang baka midang te po chu yan chu alano pang ema ala ka do theina nei sham sham turin alo khap ve boka anau panwang ngotin ti swal anei lo theilo ti ya du tok ringot chu an du law meeting po engtin tinemo azawa an chuak sang sanga ato bera vice president jang chuak tur chu yan chuan lo kau dingin nui sang hian pan na ya alama chana wangin lom thu a shil zuya atel lo chuan an project chu tluang takin akal theilo wang ti te chu a shil bok vice president jang po chuan apa nen anin chan chatna awang te ya chung kwa ang mai an ni thu te lo soin chu tiang lom thu soi chu angai lo thu chu alo soi ve bok nakina chuan a chan puina chu eng tiang cha in nge alama mo ti te a shemo yang ti zuin alano pan thu le board member senior te tan po a thu soi ngai thlak chu thil har se tak turani thu thiam takina soya a soi tum bere ro yan chuan ama maya company chu en ko zo lo ani ti in sha ti ra tumani ber zok ya nero in apa in ring tok taka chu din hmuna da thu chu asoya ati theilawani chuan fapahlut na nei lawani don thu chu alo soi ve thunga vice president jang chuan thiam tak mai hian an thok du na ni chuan ma ashwaya nga ahnung adol sak tur thu te shilin board member te po chuan hun har sa tak an thlen sak theilo tur thu te chu asoya yan chu nuin ani anga inrin tok na chu alanau panawanga anei lo thu okingei omlek lek hian alo soya vice president jang po chu nui hak hak hian a inrin tok na chu vo in hian a mu sak ve tak thu shelin ma se engchen tak nge a dai don a shat lo thu chu soin akal san zuya yan po anui mel lem zet chu adu tok thei ta sham
Vice President Jiangan trong kam mấy này le a haute manga thunun tlatala tum chu a thin rim em a chair chu atlo tlu zui chhuai a thin rim na te a beng dai thei nuwa a chuak phei chu an team ho chuan a hlot len na lom puin kutan lau beng dur dura yan po chuan an tho rim na zara ni ti in ei tur ala che tur tho chu asaya lingji chuan champagne bottle chu lo pe vatin yan po chuan a hong suya lim takin an in ho zui jangje poron langvele hlolin alom nan atok lama party abwa sai tur tho soin kalvek turin soma an phur hlom vya bok yan nen chuan me shat phak lo deu na in betura kal phein jangje chuan jaw menga somve tur thu a shil ya ne ro in arem ti lo hle pon lammi in engen ti veang ti in jangje ero in pon lammi ni lawin an shareholders zinga mi thawani thu chu alo soya yan chuan adu ti le jangmeng pon adu le thu a sha thu soyin ya ne ro in kha chu sport institution na anom chin lai ya ni to thu soyin thil hlue ni thu chu alo soya jangje ero in sport institution na a theina le alar zianula in andu na sat thei zia te soilang le in engtin nge thul hlui to ati thei tia zot bokin ya ne ro in angai poimo du lo thunga jangje bok chuan ne na chang thei lo angkha ani to lo thu soin jawmeng chu adu thu le zui ve atum to thu chu asoya ya nan adu ve ngai lawang che alo ti muk te chuan ngai poimo du lowin ata na lo som sak tura shilin midang omna lama akal san zuya phur taka in turava in lai chuan ya ne ro thin rim mel takin adin na nga ya ading renga lingji chuan ron en ve reng bokin lingji chu king ya nan alo en ve reng bok zanji anei lai chuan yan chuan thin rim mel takin jawmeng chu a mel renga jawmeng chong tumpo yan mel omda na mu chuan soile ngam lawin angoi zuya yan chu a mel le zau chin sister hwa chuan chu meron chopa chuan ala eilo chan te ron zo tin an pani chuan anin ti boile to emni ti in zo suya an chung ko ni in boina an to akara an lau in ti boin chu thil chabera ni lo tho te soin tor chhuak dun tur zo kina fuya akal son nu chuan yan chuan jawmeng chu melin enge soidu chu azot muk jawmeng chuan okhur lek lek hian ni za na lo ho si lawa ti in a omna azota yan chuan ngei om fe hian engwanga shedu nge ani alo zota jawmeng in angai to wanga ni thu soi te chuan oki ngei om le tok hian lom thu lo la shil zuye chumi nuwa achung cha ngai to lawa ama chau in ngai to turin a shil zui le muka company in atuk lama party an nei tur po shilin akal ve angai thu chu asoi zuye jawmeng chuan akal du lo thu lo soyin yan chuan rum taka melin yesi rongin thil swala ti ma khan shareholders ni na chu anei to thu shilin moi taka midang ma a in lana ngai thu chu a shela jawmeng in she taka kala du lo thu soile chuan do kan chu tho san pa hian ache dan chu shanghai mel manglan dan turani zel thu shilin akal son zui bok jawmeng chu a tho zui hala ya nom dan chu atan chuan a shil hai thlak thinin ana thin mmc a atuk chu hnulama chuan jawmeng chu tian kong te omna children welfare center a chuan kalin hlim takin no pangho bula chuan huna manga an thon thu du te lo soi ve nak nak lomin jawmeng chuan an tan chhar sak nge tumbok chuti lai chuan yan po lingji shwai chuan meiche thom hnu zur na dora kalin jawmeng kor tur chu athanga anin tiat viau ni ya ashat wanga ni ma se a hak ma sak ber chuan alunga dum viau lawe lingji chuan gaun var pakhat chu kokin alak chin tira lingji chuan yan hne na chuan abial no ta turem ni ti le sai sanin angdo na mi ti te chu azo zui mol mola mi te chuan ama ang mi pa nei tur chuan meiche kho sak sang ve takan be sei thu a soi bok ya ne ro in bial nu anei lo thu chawa lo changin kor chu apek tir zui jawmeng te po hlim takano pangho ne nanin kom nu chuan kyan chen nen chuan an ho zuya miss kian chuan pon thleng thla in a lom thu a shil ve mol mol get lampana jawmeng te chuak tur chu karun tlan lutin akhal tu nu chuan jawmeng chu arun mel zui renga jawmeng po chuan alo mel ve ho nangin anin pel zui mai bok
miskin chuan chu motor atanga lo chhuat director Lin chu tunge ani ti in Zhaomeng te chu azota miskin chuan Zhaomeng ani thu le children's program host thin ani thu te chu soin chonupum no pang hau kyanga hun ron man thu ba ka a mel tha in angil nei thu te chu soin a fak ve lwa ma director Lin po chu Zhaomeng te motor lam wa hoin anui zui varvara Zhaomeng in a thlen chuan thut khom na ruma chuan bo malo om nuala sister hwa chuan jangje lo da ani thu le ya na ti tira ni thu a soi chu soi chhongin Zhaomeng pon phur takin a hong suya phekhok le gaun moi tak lo omin Zhaomeng in korap phora a in te mek lai chuan kongka lo lut mek yan chuan a ron mu suya a thil khai nen chuan bang phe na chuan a ding ngal thwaya sister hwa in Mr. Zhang chuan he kor hi idu do na ti reng ani ti in moi lo ti puin alo hlim pui em em a ya ne ro Zhang je mingan soi len ta ka chuan Zhaomeng ta na akor le sakhai chung chuan in hum ru ngot ngotin akal son zui ta dai Zhaomeng chuan sofa chut le pa chuan ya na ti tira ni a ring lo le dewa a chan chu a shil na ala rei lo em ani sister hwa ero in surprise adu wangan yang chu alo ti a alo hlim pui dun em em thung director Lin kharon langin internet ta a laptop mang chuan Zhaomeng le yan te thalak enin yan chuan Zhaomeng a pek tak chi kha ala or ran boka director Lin chuan a ngonga a chi or chu phora hum wangin yan a ta nen khan a in an mel khop le ngal a mi thla a hun kal to a le tin anu te I thi mai to tur ina a thu shil nu nga ngai to ki ra namdo in khum pakhata chaw taka a om lai le director Lin ni ta nula la upalo tak kyan ling ne na chuan a fa ala thi lo thu chu chaw tak chung chuanga shila Zhaoling anu te nat na twar chak lo to taka wanga lung chemek me la chuan makti na lo lang zuin a thil soi om zia a zo zui wat anu te chuan chaw tak chung le shom te tak chung chuan atana chhazok nan a fa chu meiche pakhat ne na apek thu shilin chu nu po chu no pangta na mi tha takani thu shil zuin a pate anen an laka thin rim lo sham tura ngen mol molin a kut chuan Zhaoling chu enge mo pe in a cha thla zuya Zhaoling chuan me tui luang zoi zoi chuan a kut a thil om chu enin chu chi nge chu alo ni yana ta nen chuan a in ang chia bok yan po a office a chu in a do ka na Zhaomeng kor tura leya da chu a mel ngot ngota a room kongka in hong leka chang chuan lingji ho tur chuan mi an amemoti in aron kika yanan lo chon chuan kongka in hong a mu thu le chumi en fel tur ringota a lo lut ti chu soin do ka na bom om chu mu soin be sei nei mel tak chuan a bial nu chu a pe don lowem ni ti in a zo zuya ya nero in ti nge ala om ti in a lo zo dai enge mo la lok tu ra a lo kal thu soin kal le ngal mai atuma yan chuan ti ding le in party na chuan akal do nem ti azot le a lingji chuan phur tak mai hian ama angko pui nei lo chuan party an mis phal lo thu soin thomno en ala ngai thu chu a soi zuya yan po chu ding vutin Zhaomeng ta na a le sak chu pe in a to kang ti in a shil zuya kan kal ral donia ti in akal chuak ngal vut bok lingji po chu a hlim kher mai Zhaomeng po jangje chuan va somin alo la in siam lo thunga tingi alo kal ti Zhaomeng in a zo chuan jangje chuan gentleman tak chuan zan in a tan party na a date ni turin a soma Zhaomeng chuan makati viau jangje bok chuan an rama alo ki ra changa a party nei na ma saber turani awangin ai tia chang lo sham turin na ngen zuya Zhaomeng chuan thomno po kha ama ti ani ti ro ti in a zo zuye Zhangje la chuan moi lo ti yam ni ti in lo zo thwaya Zhaomeng chuan lung oi lo tak hian engwanga yan ming ho a pe ngi ani ti in a zo ta pakhat la chuan ani lo chuan alak du arin lo thu lo soi ve bok Zhaomeng chu in siam va tura shila adara kwai herin zan in a ta na me che moi berani tur thu chu a shil zuya Zhaomeng chuan tumbar chung chuan voi khat ma thil ati sakani chuan yan ming mang to lo tura shilin jangje po chuan nui sang hian ati to me lo tur thu lo soin Zhaomeng po anui ve thei ta sha ma
in siam turin akal son zui ve ta bawk party nei na tur hotel a chuan ian te chu ron thleng masa in san lingji nen chuan an ron kal dun ta nge ya lingji po chuan nuam ati in a then sang reng mai an kal nu loka Zhaoming te ron thleng zuin Jiangje chuan motor atanga chuak tur chuan a pui thlap boka Zhaoming ron chuak chu a ke chep swalin a tludon tamaya a auzok man Jiangje chuan lo dom vatin nai taka anin mel zui ta renga Zhaoming au thoma yan te po ron hoile thwain Jiangje le Zhaoming lo om dan zong zong nen chuan yan chu a thin rim kher mai an din that nuwa Jiangje yan akutalawon saklat te chu thip ramin alo mela Zhaoming ro chuan akut la son thwain malama ron mel cha chu yan te a mu ve che a abula nulanal tak alo la ding zui Zhaoming po chuan a thik ti hai ruala ni law Jiangje yan kal tura a shil zo nu chuan yan te lampan chuan an phei ve ta nga la yan te ma atak chuan dingin anin mel ran hloma lingji churon chong chuak ma saberin Jiangje ne na chuan abial nuem ni ti in Zhaoming chu aron zota Jiangje chuan ama le yan na classmate china ni thu chu alo soi chuan lingji chuan yan mel sokin a sha thiam mel ta khop mai Zhaoming lama chuan kutlek chuakin anin mu chu alom thu a soi zuya Zhaoming chuan chibai ve lo tum ukin ma se a chule ta zok konfi mel tak chuan alo nui sak du chawa lingji pon akut chu ala zui ta zal zal Zhaoming chuan lingji chu be zuin a thom nu moi thu le zan ina po anal ber tur thu chu okipa ngai tak chuan na soya yan chu ni dang ang lo takin mit meng in du tok tak chuan a me le chin bok lingji la chuan chairman jawa shat na that thu lo soin a president ni thu chu alo soi lang khera Zhaoming chuan yan chu mel ve ralin yan ero alo hoi son dai Zhaoming bo chuan a shat na chu a thatak zeti in abik takin mei cheti lom konga a ti zui zata lingji chuan yan ngoi reng bok nen abana chuan chelin an lu suya Zhaoming chuan a thik mel kher mai party na lama chuan lu zui ve ngalin hotel hnung lama ani boka bora ka nuamin kalpo antam hle a Zhaoming po chuan yan le san lingji in kai ria la midang an bekwal te chu enin aril ru na vyang ma se ti the nei der si lo Jiangje chuan in turun pe in Zhaoming chuan ako chung sali tuk ti re na mantum ang mai chuan alo in zo ngal popa adang adil zui le nga le ro Jiangje chuan rem ti sak to lawin lampuya asom zui ta da ya Zhaoming po chuan she me hle ma se alo nar ta em bik lawa yan le lingji ten midang hlim taka an biak lai chuan kil khata changin kingyan po chuan alo mel ve renga amit chu lingji ya chau chuan fu in yan chu a thik ve tak zet lingji chuan yan chu lampuya asom don lawem ni ti in zo zui le nga la yan po chuan lam twa lama chuan kai chhuak zui ve nga lin yan le lingji te lam dun chu Zhaoming bok chuan ron mu ma sa le in a thin rim em a an lam na lama po aril ru pe hlei thei to meu lawin lingji la yan kyanga chet lo vel chu che om alo ti lo na samai bok si Zhaoming po in sum zo ngang lawin lam twal chu a chwa san ta nge a restroom lama kalin toilet in khungin a chap ta zoi yan chu a mangai ema atan chu party chu in shem na ang mai ani toilet changa achhuak chu nula pakhat kut lo sil mek te chuan yan le lingji chungchang chu lo soin anin kop ve tak tak ani an rin thu te chu an soya president jawan akora le sakte mai ba ka interview wen ne chuma adu sakzia te reilo te bak la thok si lo chu tiang taka anin po thei te chu oma ni an ringa le lama Zhaoming chungchang nge po chu soi langin jaw chung kwa nen anin kung kai na chu engma sha ta ni lo thu le tuna phei chuan sum anei fel der to bok nen yan chu nei le atum maya an rin thu te chu an soya fiam thu nan le deu so nan te chuan an hmanga Zhaoming an thu soi lo she phave reng po chu aril ru na hle party na lama chuan phei le in tur da na lam chu apan dinga na wan lo thlit kha sakhau chu a in ngal pop popa no thum li vela in nu chuan yan chu ron lang thu tin a ron dang zuya
engwanga in tur in cheu chungia ni ti zotin Zhao la chuan roi to tak hian party na kal tura ti tu ni si engwanga hlim le si lo nge ti in zota kalsan tura shilin mi sanin khan valam le ro u ati suya in tur chuban le in zu in chu chutiang tak chuan anwa mang ti alo shat ngai lo thu le angai tuat na te kalsanin engkim a the nge theite chu a tha tho soin anui deuh sanga ma se a hlim wang tak tak e ro ani lawe yan chuan anau chu da thlak sakin a kai son zui dor dora lingji chuan ron mu in a en zui ngal vong vonga a hnung loka dinga kingya ne ro in lingji ngot chu alo mel ve reng thunga room pakhata hian yan chuan Zhao chu shwain jangje ne chuan engin lai chin nangi an nei ti chu azot ngal muka Zhao chuan chu moi ngai to a ti in jangje chu ama anga ni lo thu le sport institution a anom lai chang to a jangje chuan ama chu a du thu le tun thlenga ala du reng thu a shela yan chuan thinrim in sum chau hian soinon le turin alo shela Zhao la chuan engwangin ti in a thinrim em ni ti alo zo suya in khata an che na wang ringotin a control thailo ti chu a shil le boka yan chu ain sum sham to in ente ti in Zhao chu zu voi khat ma in to lo tura shilin ina ho wang ti ya akai zui chu Zhao chuan alo thing thla soka in mo ti in nei ve em ni ti ya na zo chuan yan chu a thinrim zwal sota a ming pum lo la kawin atan chuan film khura tha zok thu chu a shela Zhao la chuan a hlawem ni ti a lo zotin a thin lunga mi mangai theina khol chu nunga ama anga alaka atluk lu le mai a hlawem ni ti a zo suya yan chu ain sum sham ma se Zhao bok chuan a thin lung chu vut lang cha taka a chan to thu le engmai ma in a ti tuiral thei to lo thu a shil le sak saka yan kam tam ta deuh chuan anu dam do in om kha a thei ngel ta em ni ti ya Zhao chak lo na churun soi chhuakin a fanu na le a chuan em kha zulama tal na tak le lem chang thiam takani ti ron muta se ti in Zhao chuan rum taka mela a ku chu phi sokin a chhuak zui ta maka yan pon tho hokin a zui ve ta ngale room le lama le khamoi zarna phena an thu soi lo ngai thlave reng jangje po chuan a hmalam chu mel wangin a rel ru chu akal thui mel viaw Zhao chu an party nei na sira chuan dingin a chapla plapa yan khosak dan chu a she thiam lawin a tan chuan na ba ka thlen ngai lawa chu ti chunga ala mangai thei chuan a tin na le zwala nautelem an hak thin lian tak pakhat chu ron kalin Zhao chu a ron chaya Zhao po chuan nui hakin alo chhon ve boka chu nautelem lian tak nin chuan hlim takin an lam du na chutia an lam lai chuan light chen khat chu ron thimin sikophone remote takaron chuak zuya chu lam chu hoi chapin jangje chuan moi le uluk taka sikophone chu tumin Zhao din na lam chu aron pan zuya abula ron thlen phei chuan a thil tumpo chu a top zuya waiter pakhat chuan a sikophone chu ron lak sakin rose par borlian tak chu aron pe a Zhao chuan makti takin alo mel chuta jangje churon chong chhuakin sport institution anom laia changa adu to thule a chwa san nuwa a zon na sa chin zia te tuna chuan khwanuin akya nga ngei aron shwai thleng le ta a kaltir atum to lo thu hlim tak chuan a soya Zhao ro a makti na ala re theilawa a hlau thong bok jangje chuan a ring tok lawani chuan fia tura shelin mangai na dik tak mu tira du thu a soya rose part chu pe in ama a chuan a chin chi zuya bracelet ni om tak chu phorin a bial nu ni turin a som zuya Zhao ro a phok ngang maya midang lo om ve te la chuan in kop turin an lo au phur ve bok Zhao chuan a chang thei lo jangje chu ding chhuakin Zhao hanvun a tum chu Zhao chu lo tal vakin eng tin ni mapula chuan atla tamaya jangje chu man mo tak chuan a ko chu phela zuan lu tum ma se yana cherang zoklat pula chuan zuang lut vatin Zhao tal boy chu puin a zupom chhuaka Zhao chu ron chwa puin a tui hak chu a khu zui bora yan chuan ngai to mel taka melin howang o ti in Zhao po chu alo bu ve tangna ta
yan chuan a pawm kang zui ngal jang je chuan a coat chu Zhao Meng chu lo sin tir ve bawkin Zhao Meng ero in a melh tha duh ta chiah lowa yan chuan a kalpui ta ngal dai bawk Lingji pawh chuan thik hmel takin yan te chu a lo thlir ve reng bawk a